Awle, hmasai tawngtai hun a hmang anga chumi zawh chuan kan hun hman dan tur vek a secretary min hriat tir anga chutiang chuan kan kal mai dawn nia, Pathian te nei tawngtai u. Kawina hei a hlawhtlinna Two Section House awmna room kan nei thei dawn a, chu chu lehlam program tawi te ah hian kan Chairman hi Section Leader Pu Lalruatdika te nia hmuhsaktu Pu Zothantuanga Biak mla a ni a. Tin, kei helaiah khawtlanga kan thawhpui zawng zawng te Branch chu sawi ngai lo a thiam sa ah lai dai la, MUP, NHEP ka tiam ang khan helaiah kan duh hun hunah hman theih tura he Committee Room, Property House hi sak a tluan a ni tih kha kan inhriat tir nghal ti mai se la ti hian khawtlang ina kan mamawh ta piang a hman tangkai a hman tur a ni tih kha kan sawi lang hmasa a. M Section House report do mawi ang e, M Section House report tawi te ang ruat se a. Ni 23 2018 January zana Rawngmawi M Section Executive Committee chuan Section House nei ve ngei ni se tiin a rel a. Chu chu Branch hruaitute lamah thilhriat a dil a ni a. Branch Rawngbawl Branch yma hruaitute, Local Council te, kan Duty Corporation te leh Luangmuala NGO hruaitu hrang hrang a ber an kalkhawm te Luangmual Branch M Section Property House hi M Section hi tih tak a ka hria chu sawi tur te min han ruat ve a, awmawina ropui tak tiin ka hria. M Section hi nia min ti tak tu nge ni a kha FA kha chu fund te khan va dil a ni. Va kal a kei ngei pawh ka va sawipui a, kei ka hnena vawi khat mah hi a kan van rawn sawi lo reng reng a, helai kawtah hian pek ve ngai a han intir ringawt a, pek pawh kha kan pe tam thei lo a nuai khat deuh tih a, a dil a dil lo a nih chu zawk a na, khawlai kawt velah van tih puiin thawh ve ngai ngai tia an thawh ve bawk chu ni mai a, dil lo a thawh a nih chu. Kan mla Sangpani leh kan councillor leh helaia kan branch yma hruaitute leh section hruaitute NGO kan kal khawm zawng zawng te leh local council te thawhpui te a hmasain yma day 28 na chibai kan hmu thei chauh a ni. A lu pu thin te, a rawra thiar leh pawh rawra thiar a rawn thawk thin te kha vawn tel dan chuan a hnuin kan hria, a thawk kan thau kan hria, a thau lo kan hria. Tin, hei helai hmunah hian an rel zan te pawh kan lu tur a awm a, ih thlan mual thlan mi thlan te pawh han siam rem ngai thil vek awm a ni. Chungah te pawh chuan khawtlang nu leh pa te a ual te an te pawh an han dawr a, phal takin helai hmun hi an pe a. Tin, hei engkim Vawiin thlenga kan hma tlakna kawngah te khawtlang mipui te leh kan hruaitu khawtlang nu leh pa te vawiin kan khawm zawng zawng te kan zavai thawh hona a ni a.